Chronicles bu hnihna, bung 21na. Tin, Jehoshaphat-a chu a pi leh pute hnenah a muhil a, a pute zingah a pu Davida khawpuiah an phum a, tichuan a fapa Jehorama chu a aiah a lal ta a. Juda lal Jehorama. Tin, ani chuan unau Jehoshaphat-a fapa te a nei hlawm a, Azaria te, Jehiela te, Zekaria te, Azariahua te, Mikaela te, Sephatia te an ni. Heng zawng zawng hi Israel lal Jehoshaphat-a fapa te vek an ni. Tin, an pa chuan thil ropui tak a pe a, tangka ruata rangkachak te thil hlu tak tak te, Judai rama kulh nei khua te nen nimahsela ram chu Jehorama hnenah fa u ber a nih avangin a pe a. Chutichuan Jehoraman a pa ram a han luah chuan a lo intichak ta a, a unaute zawng zawng chu Israel te zinga puipa tam tak te nen khandaihin a tihlum vek a. Jehorama chu kum 32 a niin a lal tan a, Jerusalem-ah kum riat a lal a, Ahaba chhungte tih angin Israel lalte kawng chu a zawh ve a. Ahaba fanu nupuiah a nei a ni. Tichuan, Lalpa mithmuh a thil tha lo tak a ti thin a, nimahsela Lalpan Davida chhungkua chu a ti boral duh lo va, Davida hnena thuthlung avang leh amah leh a thlah te chena khawnvar neih tir reng a lo tiam tawh avangin Ama chhanah chuan Edom ho chu Juda te lakah an hel a, lal an insiam chawp a, tichuan Jehorama chu a sipai hotute leh a tulai lir zawng zawng te nen a va thawk chhuak a, zanah a va thawk a. Anmahni leh tulai lir chunga hotute hualtu Edom hote chu a va bei a, chutichuan Edom hote chu tun thlengin Juda te lakah an la hel ta reng a ni. Tin, Lalpa, an pi leh pu te Pathian chu a hawisan avangin chu milai bawk chuan Libna khua pawh a lakah an hel ve a, tin Judai ram tlangah te hmun sang a siam a. Jerusalem mite chu a uire tir a, Juda te chu a hruai bo va. Tin, zawlnei Elija atangin a hnenah lehkha a lo thleng a, Lalpa, i pu Davida Pathian chuan heti hian a ti, I pa Jehoshaphat-a kawng te i zawh lo va, Juda te lal Asa kawng te pawh i zawh bawk hek lo va, Israel lal te kawng i zawh zawk a. Juda te leh Jerusalem-a awm te, Ahaba chhung te anga i ui re tir a, i unau i pa chhung te i aia tha zawk i thah bawk avangin, ngai teh Lalpan i mi te, i fa te, i nupui te leh i ran te hripuiin a hrem anga, tin nangin Ril natna nasa tak i nei anga nitin chu natna avanga i ril chu a tlak a tlak a tlak zawh vek thlengin tiin. Chutichuan Ethiopia mite kiang vela mi Filistia ho leh Arabia ho rilru chu Jehoram a bei turin Lalpan a chawk tho va. Tichuan Juda te chu an han bei a, an ramah an lut a, Lal ina thil zawng zawng chu an la vek a, a fapa te a nupui te pawh chutichuan a fapa naupang ber Jehoahaza chauh lo chu a fa pawh an hnutchhiah sak lo. Tin, chu mi hnuah chuan Lalpan tihdam theih loh ril natna in a hrem a, tin heti hi a ni a, a kum hnihna a lo vei hnuin a natna avang chuan a ril chu a tla ta a, natna rapthlak takin a lo thi ta a. A mite chuan a pu te meipui an chhehsak ang khan an chhehsak ve lo, a lal tirin kum 32 a ni a, Jerusalem-ah kum riat a lal a, tuma ui hlawh lovin a thi a. Davida khawpuiah an phum a, lal ho thlanah erawh chuan a ni lo. Chronicles bu hnihna bung 22na Juda lal Ahazia. Chutichuan Jerusalem mite chuan a fapa naupang ber Ahazia chu a aiah lalah an siam a, a fa u te zawng zawng chu sipai rual Arabia mite nena an tan hmunna lal lo kal ho chuan an that ta vek si a. Chutichuan Juda lal Jehorama fapa Ahazia chu a lal ta a, Ahazia chu a lal tan tirin kum 42 a ni a, Jerusalem-ah kum khat a lal a, nu hming chu Athali Omria fanu a ni. Ani pawh chuan Ahaba chhungte kawng zawh chu a zawh ve a, a nu chu thil sual taka ti tura kai hruaitu a ni. Ahaba chhungkua te tih ang bawkin Lalpa mithmuh a thil tha lo a ti a, a pa thih hnuin a chhiatna tura kai hruaitu an ni. An kaihhruai ang chuan a awm bawk a, Ramoth Gilead-ah Suria lal Hazael a do turin Israel lal Ahaba fapa Jehoram hnenah a kal a. Tichuan Suria ho chuan Jehorama chu an lo hliam a, Suria lal Hazael a va beihna Ramah-a an lo hliam tidam turin Jezreel-ah a kal a. Tichuan Juda lal Jehorama fapa Azaria chu Ahaba fapa Jehorama a dam loh avang chuan a kan turin Jezreel-ah chuan a kal a. Ahazia Jehorama hnena a kal a, a boral chu Pathian tih a ni a. Nimsia fapa Jehua bei turin Jehorama hnenah a kal avangin chu mi chu Ahaba chhungte timang tur Lalpa ruat a ni si a, tin tih hi a ni a. Ahaba chhungte tichhe tura a beih laiin Judapuipa leh Ahazia unau fapa te hovin Ahazia rawng an bawl lai a hmu a, a that ta hlawm a. Ahazia chu an zawng a, an man a, Samaria a biru a ni. Jehua hnenah an rawn hruai a, an that a, tin, a thinlung zawng zawng Lalpa zawng thin Jehoshaphat-a fapa a ni si, an ti a, a phumin an phum a. Tichuan Ahazia chhungte chuan an ramah thuneihna an nei ta lo va. Juda lalnu Athali. Tin, Ahazia nu Athali chuan a fapa a thi tih a lo hriat chuan a tho va, Juda lal zawng zawng chu a that ta vek mai a. Ahazia fapa Joasa erawh chu lal fanu Jehosebithi chuan lal fapa an thah te zinga ta chu a hruai bo va, a enkawltu nen khum pindanah a thup ru hlauh mai a. Chutichuan lal Jehorama fanu Jehosabethi puithiam Jehoiada nupuiin Ahazia farnu a ni a. A thali hmuh theih loh turin a thuk ru a, tichuan an hat ta lo va, tin an hnena chengin Pathian inah kum ruk a rukin a awm a, tichuan a thali chu an ramah chuan a lal ta a. Chronicles bu hnihna, bung 23na, a thali chunga hel thu. A kum sarih kumah chuan Jehoiada chu a intichak a sipai za hotu Jehorama fapa Azaria te, Jehohanana fapa Ismaela te, Obeda fapa Azaria te, Adaia fapa Maaseia te, Zikria fapa Elisafata te hnenah thu a thlung a. Tin, Judai ram an fang a, Judai ram khawtina Levi hote leh Israel te chhungkaw puipa te an khawm a, Jerusalem an han thleng a. Tin pungkhawm ho zawng zawng chuan Pathian inah lal hnenah chuan thu an thlung a, tin an hnenah ngai teh u Lalpan Davida fapa te chungchang thu a lo sawi angin lal fapa chu a lal tur a ni. In tih tur chu hetiang hi a ni, Puithiam te leh Levi ho chawlhnia lo kal thin te chu hmun thuma thena hmun khat kawngkhar vengtute in ni ang a, tin hmun thuma thena hmun khat chu lal inah in awm ang a, tin hmun thuma thena hmun khat chu kulh kawngka ah tin mipui zawng zawng chu Lalpa in kawthung chhungah an awm ang. Nimahsela puithiamte leh rawngbawltu Levi hote chauh lo chu tumah Lalpa inah lut suh se. Anni chu an thianghlim avangin an lut anga mipui zawng zawng erawh chu Lalpa ngaichangin an awm tur a ni. Tin Levi hovin an hriam hrei kengin Lal chu an din hual anga tin tu pawh ina lo lut chu thah tur a ni. Tin Lal chu a chhuah leh a luhin a hnenah awm zel rawh u a ti a. Chutichuan Levi ho leh Juda zawng zawng te chuan puithiam Jehoiada thupek ang zawng zawng chuan an ti a, tin mahni ho te theuh chawlhnia lo kal tur te leh chawlhnia ṭin tur te chu an hruai a. Puithiam Jehoiada chuan a ṭin a ṭin tur pawl chu a la ṭin tir si lo va, tin puithiam Jehoiada chuan sipai za hotu te chu Lalpa in a awm Lal Davida fei leh phaw te leh phaw lian te chu a pe a. Tin mite chu hriamhrei keng theuhin in ding lampang atangin vei lampang thlengin maicham leh inhualin lal chu a din hual tir a. Chutichuan lal fapa chu an rawn hruai chhuak a, lal lukhum an khum tir a, thu hriat tirna chu an pe a, lalah an siam a, Jehoiada leh a fapa te chuan hriak an thih a, Pathianin lal chu humhim rawh se, an ti a. Tin, Athalin mipui lal chawimawia an zi mur mur thawm chu a hriatin Lalpa inah mipui zingah chuan a va kal a, tin a hnan en a, Ngaiteh kawngka a ban bulah lal chu a ding a, a kiangah sipai hotute leh tawtawrawt hamtute nen tin chu mi rama mi zawng zawng chu an hlim em em a, tawtawrawt te an ham dur dur a. Tin, hla satute chuan an thil ri thei te tumin fakna hla an sa ho va, tichuan Athali chuan a puan te pawtthler phiar rukna phiar rukna a ni ta le, a ti a. Tin puithiam Jehoiada chuan sipai te chunga hotu a ruat sipai za hotu te chu a hruai chhuak a, an hnenah sipai ho te karah chhuah tir ula tin tu pawh a zui apiang chu khan de sa hlum ni rawh se a ti a. Puithiam chuan Lalpa inah zawng thah tur a ni lo ve a lo ti tawh si a, chutichuan kawng an kian a tin sakawr luhna kawngka ah lal inah a kal a chutah chuan an that a ni. Jehoiada siam thatna. Tin, Jehoiada chuan amah leh mipui zawng zawng leh lal karah chuan Lalpa mite ni turin thu a thlung ta a. Tin, mipui zawng zawng chu Baala inah an kal a, an ti chhia a, a maicham te, a lem te an ti sawm dep a, Baala puithiam Matana chu maicham bulah an that a. Tin, Jehoiada chuan Mosia dan bu a ziak anga hlim tak leh hla sa chunga Davidan Lalpa ina Lalpa hnena halral thil hlan tura a lo ruatpui thiam. Levi ho hnuaia thawk turin Davida thupek angin Lalpa biakin vengtu turte chu a ruat a. Thianghlim lo tawh phawt chu an luh loh nan Lalpa in kawngkhar vengtute a ruat a. Tin, za chunga hotute, mi tha te, mipui awptute chu mi rama mi zawng zawng te chu a hruai Lalpa ina lal chu an hruai thla a. Kawngkhar chhak ta zawkah lal in lamah an kal a, lal chu an ram lal thutthlengah chuan a thut tir ta a. Chutichuan chu rama mi zawng zawng chu hlim takin an awm a, khua chu ral muangin a awm ta a. Athali chu khandaihin an that a. Chronicles bu hnihna bung 24 na Juda lal Joasa Joasa chu a lal tan tirin kum sarih mi a ni a, Jerusalem-ah kum 40 a lal a, a nu hming chu Zibi Beersheba a mi a ni. Tin, Joasa chuan puithiam Jehoiada dam chhung chuan Lalpa mithmuhin thil tha a ti a, tin Jehoiada chuan nupui pahnih a neihsak a fanu leh fapa te a hring a. Tin, heti hi a ni a, chu mi zawhah chuan Joasa chuan Lalpa in siam that a rilruk a, puithiamte leh Levi ho a ko khawm a, Juda ho khuaah te kal ula kum tina in Pathian in siam that nan Israel mi zawng zawng hnenah tangka va khawn khawm rawh u khai muang chang suh ang che u a ti a. Nimahsela Levi ho te chu an hmanhmawh chuang lo va, tin Lal chuan puithiam lal ber Jehoiada chu a ko va, a hnenah, Engati nge Levi ho te chu Lalpa chhiahhlawh Mosia leh Israel mipuite ruat hriattirna puan in atana thawh bi ruat chu Juda mi leh Jerusalem-a mite thawh turin a phut loh? Misualnu Athali fapa te chuan Pathian in chu an thise zo ta si a. Tin Lalpa ina thil hlan zawng zawng chu Baala te an pe zo ta bawk si a, a ti a. Chutichuan Lalin thu a pe a, bawm an siam a Lalpa in kawngka pawn lamah chuan an dah a, tin thlalera Pathian chhiahhlawh Mosia'n Israel mite tih tura thawh bi a ruat chu Lalpa tan a rawn thawh turin Judai ram zawng zawng leh Jerusalem-ah thu a than vel ta a. Tichuan milian te leh mipui te chu an lawm a, an tangka te an rawn la a, an khawn zawh hma chuan bawmah chuan an rawn dah ta ruih ruih mai a. Tin Levi ho ten Lal puipa te hnenah bawm chu an rawn lak a, tangka tam tak a awm tih an hriat chuan Lal lehkha ziaktu leh puithiam Lal ruat puipa chuan bawm ata an bun chhuak a an la a, a hmunah chuan an dah leh a. Chutiang chuan nitin an ti a, tangka chu tam tak an khawl khawm ta a. Tin Lal leh Jehoiada chuan Lalpa in hna thawktute kutah An pe a, Lalpa in siam tha turin lungchhertute leh themthiamte an ruai a, tin Lalpa in siam tha turin thir leh dara themthiamte pawh. Tichuan thawktute chuan an bei a, an thawk tha hle mai a, Pathian in chu a ngai chiahin an siam tha a, an din nghet leh ta a. Jehoiada thil tih an sut. Tin, an zawh chuan tangka la awm zawng zawng chu Lal leh Jehoiada hnenah an rawn la a, chu chuan Lalpa in rawngbâwl nana bungbêl te, hlanna bungbêl te, thirfian te, rangkachak leh tangkara bungbêl te lamin an siam a. Tichuan Jehoiada dam chhung chuan Lalpa inah halral thil hlan chu an hlan reng a, nimahsela Jehoiada chu upa tak tarkuna damin a thi ta a. A thih chuan kum 130 mi a ni. Tin, Israel-te zingah Pathian chungah leh a in chungchanga thil a tih that avangin Davida khawpuiah lalte zingah an phum a. Tin, Jehoiada thih hnu chuan Juda milian te chu an lo thawk a, lal hnenah dawvan an rawn kai a, lal chuan an thu chu a lo pawm a, tichuan an pi leh pu te Pathian Lalpa in chu an hawisan a. Aseri te leh milem te rawng an bawl ta a, tin an sualna avangin Juda te leh Jerusalem chungah thinurna a lo thleng ta a. Nimahsela Lalpa hnenah hruai leh turin an hnenah zawl nei te a tir a, an thiam loh zia te an hriat tir a, nimahsela an beng an chhi duh chuang lo. Tin, Puithiam Jehoiada fapa Zekaria chungah Pathian thlarau a lo thleng a, ani chu mipui chung lamah a ding a, an hnenah Pathianin heti hian a ti, Engati nge hmui ngil theih loh phah Lalpa thupek chu in bawhchhiat, Lalpa chu in hawisan avangin ani pawhin a hawisan cheu a ni a ti a. Tin ani chu an phiar ta a, Lal thupekin Lalpa biakin hung chhungah chuan lungin an denghlum ta a. Chutiang chuan Lal Joasa chuan Zekaria pa Jehoiada khawngaihna chu hre reng lovin a fapa chu a that ta a ni. Tin a thih dawn chuan Lalpan a rawn ngaihtuah anga phuba a la rawn laksak ang a ti a, Joasa lal a tawp. Tin, heti hi a ni a, kum a lo vei chuan Suria sipai ten an rawn bei a, Judai ram leh Jerusalem-ah an lut a, an milian zawng zawng te chu an that a, Damaska lal hnenah an ral lak sum zawng zawng te chu an thawn ta vek mai a. Suria sipai te chu tlem te chauh an lo thawk a ni a, an pi leh pu te Pathian Lalpa chu an hawisan avangin Lalpa'n sipai tam tak mai te chu an kutah a pe a ni. Chutiang chuan Joasa chungah hremna an thlen tir a ni. Tin, an hawsan hnu chuan natna nasa tak tuarin an hawsan a ni. Ama mite ngeiin puithiam Jehoiada fapa te thisen avang khan an phiar a. A khuma a mu lai chu an that a, a thi ta a. Davida khawpuiah chuan an phum a ni, mahsela Lalte thlanah an phum ve lo. Hengte hi amah phiartute chu an ni, Amon mi Simithi fapa Zabada leh Moab mi Simrithi fapa Jehozabada, tichuan a fapate chungchang thu te, a chunga phurrit tak lo innghah chungchang thu te, Pathian in a din that chungchang thu te chu ngaiteh Lal chanchin hrilhfiahna buah chuan ziak a ni. Tichuan, a aiah a fapa Amazia chu a lal ta a. Chronicles bu hnihna bung 25 na Juda lal Amazia. Amazia chu a lal tan tirh chuan kum 25 mi a ni a, Jerusalem-ah kum 29 a lal a, a nu hming chu Jehoadani Jerusalem mi a ni. Lalpa mithmuhin thil tha a ti a, amaherawh chu a rilru a pe famkim lo. Tin, heti hi a lo ni a, a ram chu a lo din ngheh chuan a pa thattu a chhiahhlawh te a that a. Amaherawh chu an fate chu a that lova Mosia lehkhabu dana chuang fate avangin pate an thi tur a ni lova, pate avangin fate an thi tur a ni hek lo, mitin mahni sual avangin an thi tur a ni tia Lalpan thu a pek angin a ti a. Edom nena indo. Tin, Amazia chuan Juda te chu a khawm chiam a, Juda leh Benjamin mi zawng zawng an chhungkaw zir zelin sang hotute hnuaiah te, za hotute hnuaiah te a awm tir a. Tin, kum 20 a chin chung lam zawng a chhiar a fei leh phaw lek thei ral kai chin tlan thiau mi 300 an awm a. Tin, Israel rama mi mi chak huaisen 1000 tangkaraw talent 100 in a ruai bawk a, nimahsela a hnenah Pathian mi mi pakhat a lo kal a, Aw Lalpa, Israel sipai te chu i hnenah kal ve suh se, Lalpa chu Israel mite, Ephraim a thlah te zawng zawng huamin hnenah chuan a awm si lova, kal pawh ni lo huai takin indonaah chuan che rawh, chutilo chuan Pathianin hmelma hmaah chuan a ti tlawm mai ang che. Pathian chuan tanpui theihna leh tihtlawm theihna a nei si a, a rawn ti a. Tin, Amazian Pathian mi hnenah chuan a nih leh Israel sipaite ka pek tak talent 100 chu engtin nge kan tih tak ang? a ti a. Tin, Pathian mi chuan, Lalpa chuan chu aia tam tak chu a pe thei che a ni, a ti a. Tichuan, Amazia chuan Ephraim ram atanga sipai lo kal te chu haw leh turin a ti hrang a. Chuvang chuan Juda te chungah chuan an thin a rim hle mai a, thinrim eng phiarin an haw leh ta a. Tin, Amazia chuan zam lovin a mite chu a hruai chhuak a, chi ruamah an kal a, Seira thlah te 10,000 an that a. Tin, 10,000 dang chu Juda ten a nungin an man a, lungpui chhipah an hruai a, lungpui chhip atang chuan an nam thla chiam mai a, an kehsawm ta rem rum mai a. Amaherawh chu Amazian a hnena ral kap tura kal ve lo tura a hawn tir sipaite chuan Judai ram khua te Samari atanga Beth Horon thlengin an lo bei a, mi 3000 an that a, ral lak sum tam tak an la a. Tin, heti hi a ni a, Amazia chu Edom ho thata a lo haw chuan Seira thlah te ho Pathian te a rawn hawn a, a Pathian atana din a chibai a buka rimtui te a hal sak hlawm a. Chuvang chuan Amazia chungah chuan Lalpa thin a alh ta a, a hnenah zawl nei a tir a, chu mi chuan a hnenah, I kut a ta a, mite pawh chan chhuak thei hlei lo Pathian te chu engah tehlul nge i zawn ni? a ti a. Tin, heti hi a ni a, a hnena thu a sawi lai mek chuan Lal chuan, Lal roreltuah kan siam che em ni? Ngawi mai rawh, engah nge i nun i chan dawn? a ti a. Tichuan Zawlnei chuan Pathianin hetianga i tih avang leh ka remruat i ngaihsan loh avangin tih boral che a rilruk tih ka hria a ni, a ti a, a ngawi ta a. Israel nena indo. Chutichuan Juda lal Amazia chuan a remruat chu a pawm a, Israel lal Jehua fapa Jehoahaza fa Joasa hnenah haw teh hmai chhanah i lo in en teh ang tiin mi a tir a. Tin, Israel lal Joasa chuan Juda lal Amazia hnenah, Lebanon tlang hlingin Lebanon tlanga sidar thing hnenah i fanu kha ka fapa nupuiah neih tir teh khai tiin a chah a. Tin, Lebanon tlanga ramsa a lo kal a hling chu a rawn chil thlu ta der mai a, Nang hian ngai teh Edom chu ka hneh tiin i chapo a nih hi. I inah tawm hle hle mai rawh, nang leh Juda ram chawp chawp a chhiatna i tana pui tur thil engah nge i chawhchhuah dawn ni tiin mi a tir ve a. Nimahsela Amazia chuan a lo ngaithla duh lova Edom ho Pathian te a zawn avanga Judai ram chu an hmelma te kutah a pek theihna tura Pathian tih a ni a. Chutichuan Israel lal Joasa chu a han chho va, Juda lal Amazia nen chuan Judai ram Beth Semes khuaah hmaichhanah an in en ta ngei a. Tin Juda te chan chu Israel te ai chuan a lo chhe ta zawk a, mitin mahni in lamah an tlan haw ta theuh va. Tin, Israel lal Joasa chuan Juda lal Ahazia fapa Jehoasa fa Amazia chu Beth Semes-ah chuan a man a, Jerusalem-ah a hruai a, Jerusalem kulh chu Ephraim kulh kawngka atanga kulh kil kawngka thleng tawng 400 zet a ti chim a. Tin, Obed-Edom-a en Obed-Edom-a enkawl Lalpa ina mi bakah lal ina ro dah khawmna a mi rangkachak leh tangkarua leh bungbel awm zawng zawng a la a, hrenga tang turte a hruai bawk a, tin Samari khuaah a haw leh ta a. Tin, Juda lal Joasa fapa Amazia chu Israel-te lal Jehoahaza fapa Joasa thih hnuin kum 15 a la dam a. Tichuan Amazia thil tih dangte chu a bul atanga a tawp thlengin ngai teh Juda lal leh Israel lalte lai thu ziakna bu a chuang a ni lawm ni? Chutichuan Amazia'n Lalpa zui a bansan ve leh Jerusalem-ah chuan an phir a, Lakis khuaah a tlan a, nimahsela Lakis khuaah chuan mi an um tir a, chutah chuan an that ta a. Tin, a ruang chu sakawrin an phur a, a pi leh pute hnenah Juda khawpuiah an phum ta a.